Kan lehkhabu thlir ho leh tur hi thawnthu bu tho a ni a, Kham leh Suar tih thawnthu Lalrammawi Ngente ziak a ni a. Lalrammawi Ngente hi kum 2009 Mizo Academy of Letters in Book of the Year atana thlan Rintei Zunleng thawnthu lo ziak tawhtu kha a ni a. Lalrammawi Ngente hian he lehkhabu Kham leh Suar hi a kut chhuak lehkhabu 36 na chiah a ni a, a kut a kal hle a ni. Tin, thawnthu lamah chuan he lehkhabu hi a thawnthu bu kuahna a ni ta a, thawnthu tawi hringnun hlimthla tih te pawh kha a lo ti chhuak tawh a. He thawnthuah hian Pu Siama hnenah mi hrang hrangin an chanchin an sawina ang deuhin kan sawi thei ang a, hmeichhe pathum chanchin kan hmu ti ila a sawi theih awm e. Pakhat chu chhungkaw awhawm tak anga lang mahse a hnuah a faten humsual an dai a, pakhatin ruihhlo ngai ruihhlo bawi a tang a, pakhat mipat hmeichhiatna lamah pawlawh takin a khawsa zui a. Chu nu chanchin a fate an naupan laiin kohhran leh khawtlangah tikhan an inhmansan a, zanah te an chhuahsan a, fate khil kawi hman loin an awm a, chu chu an fate kha thlah thlamin rawngbawlna dang kha an ngai pawimawh ta a, chuan an fate kha awmpui kutah an dah thin a, chumi chungchang te chu a faten an fate an khawhar ruk zel te, faten ngaihsaktu an an mamawh em em laia ngaihsaktu an neih loh dan te thiam takin a rawn tarlang a. Tin a dang leh chuan Chhantei chanchin a ni a, a bialpain a khawih chhia a, a mutpui a, a theih hnuah a be chhunzawm duh lo a, tin HIV kai hlau em em ta, a bialpa kha drugs addict dam leh tiang vel a sawi kha awm avangin chuta tang chuan Chhantei hian nocebo effect a nei a, nocebo effect kan tih chu mi a ngaihtuahna in a kaihhruai avanga natna nei anga inhria entir nan thil HIV Chhante hian HIV kai dawn niin a inhre ta a, a bialpa khan HIV kai anga amah khan an mu dun ta sia, an che sual ta sia, amah hi pawhin kai ve ngeiin a inring a ni. Chutiang kai theihna na remchang nei sang hle chuan a inhria. Chuvangin a khua te sik a, a kua te dik lo a, chung ang chi chu nocebo effect an ti a, a tak takah hetah a thisen an han test chuan HIV aids kha a lo kai si lo a, mahse symptom kha a nei si a. HIV aids an test a, a kai lo tih a hriat chian hnu khan chuan a natna zawng zawng kha lak bo ang duak kha a nia. A hma dawl dang em em, zawi em em dam lo enkawl ngai ngawih ngawih kha a chawp leh chilhin a lo harh chhuak leh ta, a lo dam tha leh ta. Khatiang chi kha nocebo effect natna kan tih ang chi ni chu a ni a. Chutiangah chuan doctor te hian ih placebo an tia hei chini mum ang chi te anmahni enkawl nan khan an rinna va pui tur atang khan dam damdawi te an pe lem lem thin a, damdawi kan tih khan damdawi antibiotic ang chi ni lo. Anmahnina an rinna hmanga enkawl an ni tih an dampui theihna tur ang chi kha khang kha an pe thin a, chung chu placebo an tia sugar pill ang chi, chini mum kan tih ang chi te, alkaline hlang ang chi te ang te kha an khan an enkawl ve thin a ni. Tin, hemi kaihhnawih hian somatic symptom disorder kan sawi kai lawk ang a, somatic symptom disorder ah chuan miin Mi khan a taksa a rilruin a kaihhruai vang khan na neih tlatin a inhria a, mahse exam medical hmanga exam an han tih khan test hrang hrang an tih khan na kha engmah hmuh chhuah tur a awm si lo, a tha vek mahse amah kha a dam thei chuang si lo a, chung ang chi te chu a rilru lamin a kaihhruai vang kha a ni thin a, khang ang chi khan Chhanteiah hian chuan nocebo effect kha a nei kan tih kha. Tin, chu bakah chuan Chhantei hian tihian HIV aids a kai a in a inring a, bathlar atangin zuan thlak te a tum a, mahni intihhlum hial duhna khawp rilru kha a pu a. Hetah hian Lalrammawi Ngente thawnthu dangah pawh kan kan hmuh tawh angin Chhantei hian Hetianga intihhlum duhna rilru mahni nunna lak mai duhna rilru a pu nia lan lai hian a thlangah khan mei alh kang hluah hluah a hmu a, chuan chutah chuan mihring kang ut rim te a hria, amah ngei pawh kha kha mei alh zingah khan tel ve niin a inhmu a ni. Lalrammawi Ngente thawnthuah hian. Damlai thlan thim thawnthu a thawnthu hmasa berah pawh khan a changtupa chhuana kha zela tanga mahni nunna lak duh hial khawpin nun beidawngin a awm a, inawhhlum a tum a. Chumi lai tak chuan kut chak takin a rawn chelh a, thlarauin a rawn chelh a tih lah a fiah awm e. A mihring kut ni loin kut chak takin a rawn chelh a, Pathian hmangaih a nihna leh tlansa a nihna kha hrilhin a awm a. Tichuan a piang thar ta, khatiang vel ang kha a ni ta. Tichuan Chhantei chanchin bakah hian he thawnthua a lailum luahtu leh a chanchin kan hmuh len ber Remsangi chanchinah min luhpui ta. Remsangi hi nawhchi zuar kan tih ang chi kha a ni a, hetah humsuala dai chhoh dan te an chhungkaw rethei tak atanga seilian nia nun Dik tluang nun tluang pangngai mahni in chhungkhurah pawh awm hlei thei lo a, rethei bak bera an awm dan te mahni in chhuahsan a, ei ei tur dap a, intun nunna dap a, mahni in chhuahsan a ngaih dan te kan hmu a. Chutah chuan hetah a thawnthu pakhat damlai thlan thim kan sawi ang tho khan chhuahna ang tho khan eng nge eng retheihna in mi kha a nawr thin a, an duh loh kawng lamah humsual an dai hma em em a, enkawl na mumal lo Pathian ṭihna nena mi kha kaihhruai leh enkawl a nih loh chuan humsual kha an dai hma em em a ni tih te Lalrammuai Ngente thawnthuah hian kan hmu ṭhin a ni. A thawnthuah a vei ber ni a lang hi chu Kristian chhungkua hi din a, Kristian chhungkua ni ve lo te Krista hnena hruai thlen a, Krista ringtu nun dan anga awm lo te, entir an dinhmun tleu kan tih chi nawhchi zuar te, ngawl vei te, khang ang chi te kha Pathian hnena hruai thlenga inpekna tak tak nena umzui hi a rilru a lang lian tak niin ka hria. Chumi kawngah chuan kawng lehlamah chuan a thawnthuah khang kha a lang lian thin lutuk a, a thawnthu ziah hrang hrang hi han en ila Lungmi khawhar kha chu nikum 2024 a Lungmi khawhar kha chu a eng nge ning eco fiction kan tih ang chi kha a ni ta, environment humhalh leh a kaihhnawih ang chi kha kha a danglam deuh hlek a, a chumi tih loh hi chu Rinte zun leng tih te Mami tana tih ang chi te a thawnthu kal hmang hi Lalrammawi Ngente thawnthu kal hmang hi a inang deuh ṭhem ṭhem a kawng lehlamah chuan A thawnthu huang hi a zim, a circle hi a zim mah mah. Kristianna in a hneh lutuk vangin, rinna in a kaihhruai lutuk vangin ti teh ang. Chu chu chutiang zawnga thlir duh tan chuan khatiang zawng pawh han sawi thei kha nia. Chutih rual chuan Mizo thawnthu ziaktuah chuan kan sawi tawh angin Lalrammawi Ngente chu thawnthu sawi thiam ber thil narrate thiam ber zinga mi a ni a. Chuvangin He thawnthu phek 404 a chhah pawh hi ngaihnawm ti takin darkar thum leh chanve velah ka ka en zo thei a ni, ka chhiar zo thei a ni. Tin, ka sawi ka duh khawp lohna lai dang kan sawi leng a, Remsangi chanchin kan chhiar lai ka rilru a awm chu Remsangin a pute laka a thianghlimna a hlauh tak dan hi A ziak chip cher mah mah em aw ka ti a, a ziak tupa hian a ziak thiam si a, mi hrisel tha tan chuan a ziah chhan lo ang deuh ngaihtuahna pawh a put theih viauin ka hria a, chutiang kawngah chuan Lalrammawi Ngente them thiam zia a lan rualin helai hi chu a ziak thui lutuk ang a deuh em le, helai hi chu a ziak thui lutuk deuh em le? Fate han chhiar tir dawn ila kan chhiar tir ngam ang em tih ang tur deuh hi thil te pawh a awm ve theiin ka hria. Chung chu ka duhkhawp lohna lai deuh ka sawina ni ta se. A khaikhawmna atan chuan Lalrammawi Ngente hi Mizo zinga social novelist tia chhal theih, Christian novelist tia chhal theih zingah a ber zinga sawi turin ka tang na ngam viau ang.